Chibai vek awle, Sangni 25 vaiin kum thar chibai vek u. Tichuanin hei tuna ka t-shirt rawn nghak lai hi Sangni 25 atana merchandise t-shirt thar a ni a. Naupang. Naupang. Hei naupang hak a ni a, chuanin umm hei pawh hi naupang hak a ni bawk a, aw mawi hlawm khawp mai chuan aw hei. Tiang te. Umm. Aw. Eh, hei ai te pawh hi naupang hak a awm dawn a, 20 atanga 34 thlengin naupang hak hi a awm bawk a ni. Aw, chuanin kum dang aiin a tlawm dawn a, naupang hi zali 50 a ni ang a, a hma khanin zanga a zawh thin a ni a, tunah chuanin naupang hi zali 50 a ni ang a, Puitling hi 700 sawmngaiin kan zuar dawn a ni. Chuanin ka merchandise t-shirt hi SVR Clothing Ramhlun South ah sawnin engtik lai pawhin lei tur a awm reng dawn a. Tichuanin SVR Fashion Truck te khaw hrang hrang an rawn kal thin a, chung an rawn kalna ah chuanin an rawn keng thin dawn bawk a. Mahni khua an rawn kal fuh hlauh phei chuan mahni khua ngei in lo lei thei dawn a, chuvang chuanin lo dawr ve theuh turin kan sawm a che u.